ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chuma chuanin bok bon le zong tra rep rot pol bol pol te po kan ti thayang chu karon siam dona chi ni in karon siam dona tun chuma hianin atui em em a apani hianin siam har salaba ul sam em em boka nangni pon lo siam ve ul tu in ti ve nge ka ringa ka be sei boka ne thenga hianin marcha le bok bon ka da chuan bol shana hian zong tra rep ka da boka chuanin ti hianin zong tra rep hi kan lo chi ama sapot dona zong tra rep ka da na bola hianin tuisau ka leilu ta kan chi na nga kan lo chi a hriang bol hlo dang kan ma mo tur te kha kan ro anga tomato pum thum kan ma mo dona kan ro phota tomato kha hei kan tomato ro chu lo min to a chuan bok bon kan ro ve le ang bok bon hi kan ro ma khanin tel ti hian kan chulanga tel kan chulna chan hi chu tian tel chul hianin ati min ma duwa a chung lam thleng khan a min ol sambi ka azur thadu ni bok bon hi a sei chi kher lo po bel chi te po kha man thaya atui em em thawani ti hian kan bok bon ro po lo min le ta a chuan marcha pui kan ro ve le ang marcha pui hi chu kan du thak dana chir khanin kan hmang hnemin kan hmang tlem thaya kha kha chu kai mani du dan dan ni sela ti hianin hei marcha pui po kan lo ro zo le ta a ro ngai chi ho chu kan ro zo ta vek mai ti hian bok bon hi kan khe do na hei ma se alasa de uleka chuwan chuan ka du angin ka khoi thangam lawa tomato hi kan ke masale so kanga tomato hi chu kan ro minna lo rei deuh do wang khanin a lo dai to aduang angin a khoi thei to ati hian a kor hi fai takin kan khe ang kan lo khe zauta a ro somanom jok na tur khanin ti hian ka chan soma tomato hi chan som lo po hianin chopper te kha kan nei ni chuanin kan her som thei bokani kan chan som zo hian ti hian kan ro tanga dip thewin som thadewin kan ro ton nya kan lo ro zauta a chuan bok bon kha kan khe toang tuna chuanin a lo dai to hei khe te po lo nuam to a bok bon hi a ro kher lo po hianin a chhum po khana chhum min thaya chhum min po khana tuilu tuk thawa mai rim nam te kha kan du kher lo ani chuanin a chhum min po khana tuilu tuk ania bok bon po kan lo khe zo le ta a ti hian tomato kan ro somna bola khanin pum khat le achan ve hi kan chan lu tanga chan lo po hian a zuro som top theya ma se kan chan deuh kher na chan hi chu chan khan ro som kha ti ol sama ti nuama ti hian chi ni in kan siam don kan ti kha pum khat le chan ve hi tomato kan ro somna khan kan chan lu tanga chuan adang song kha chu ti hian bol shana kan chan ve le thungang kan chan zo to a kan lo ro som to ang tu na chuan bol khatami chu kan lo ro som zo to a chuan tomato ne na kan da na bol so kami hi kan ro som ve le ang som lu tu ka han rot po kha ngai chuang lawa kan chan som deuh to thaw wang khan ti hian ro som chu kan zo to a chuan kan zong tra rep chi a po kha hei a lo par tha to a lo nip to a ti hian a chia na tui kha kan pe anga kan sil le anga azat ve kha bok bon le tomato kan ro som na bola khan kan telanga chuan azat ve dang kha bok bon chau kan da na bola khan kan tel ve le ang chuan purun sen pum khat lian ve deuh hlek kha ka sei phel phoka a phel le lam song kha bok bon le zong cha omna khan ka tela chuan a phel le lam dang kha bok bon le tomato kan ro som na bola khan ka chan soma ka tel ve le boka chuan hei sangha te fry kan khochak lampang ho siamang chi kha then chuan ngapi te po kan te ngapi te po ti khana thei thawang chu khatiang kha bok bon le tomato kan ro som na lampang zo ka khanin kan telanga hei hi
pek ni kamang dona hemi bokbon le kan zong tra siam tam dana zer khanin hemi hi chu kan tel hnemin kan tel thlem theya kha ka chu kai mani na om tok tur kha kan she thau tura ka ngaya tuna ka siam nen hi chuan pek ni hi a in chawpawlh tok vela chuan chia al tur tok kan alanga thadewin kan chawpawlang ngun dewin kan chawpawlang a thak deuh hlek kan duh kha chuanin hmarcha hmui tlem kan phul le anga ti hian thadewin kan chawpawlh le anga a thak kan duh lo kha chuanin tel kher angai to lo ti na ni chu na china ngapi engte kan tel khan tlem chuan a ti thak ser ser to thawa ti hian hei chu kan siam zo to a chuan sa ne na kan bol tur zo ka hianin na china hmarcha pui kan ro kha ka ro soma ti hian hmarcha pui kan ro som sa kha kan da lu tanga chuan a bol na tur sa le soda kan chawpawlang soda fian te khat le sa fian te khat hi ro thlenga hianin kan chawpawlang a ti hianin hei a phuan bor bor mai a in chawpawlh tok vel ti na ni he ti hian kan bokbon bol tur omna bola khanin kan zu thung lu tanga thadewin ngun dewin kan chawpawlang hei tui dawn lutuk ama pawh hian phon deuh sar sar hi maw sa le soda kan chawpawlh na ro thleng kha kan thuang tui sa in chuan kan chung lut le anga kan thil bol tura khan kan bokbon le zong tra re bol tura khan ti hian ngun dewin kan chawpawlh le ang me han tlem kan telanga chia al tur to kan al bokanga marcha pui ka ro somna khan chi ka al to wang khan al deuh hlek to a chuwan chuanin chi kha chu ka al hnem vak to lawa ti hian kan du ang to kha kan chawpawlh that nuwa khanin ei thei khani to maya ti hianin hei a mel lan dan po moya bol hlo po in pol tok vela tui em em ani me han kha chu adu lo kha chuanin kan tel lo mayanga then kha chuan me han te hi kan ei lo thina me han tel lo po khanin atui em em thawani hei hi zong tra rep le bokbon sa ne na bol zok kha ani hei a mel lan dan po moi em em a atui em em boka nangni pon lo siam ve ula tuin ti ve ngei ka ring chuan hei hi tomato te ne na kan ro zok kha ni a hei po hi hei a mel lan dan a moya atui em em boka ni siam kha har salo ve ve a pani hianin atui du ne me ma tun chuma video karon siam hi in lo hlok pui in lo changkai pui nge ka be se ani ole tun chuma tan chuanin du tok le photela video le peka kan safain ei tur tui tak tak tenen kanin hule cheu don nya chumi ma zong chu in safain ni man nuam zan man nuam vekule